kumsang khat zariat somsari panga August thla khan fitza vela sei longlian Rosabel tia anwa chu a khup zonga tuichunga alo lang mo ania Milwaukee atanga mel somli vela hla a ani alonga chuangte anla dambe sein chanchuak tu pol an thok chuak ngala ma se anzon ngial po in chulonga chuang mi somte chu anzong muzaulo thei top chain anzong vak vaka chuti chungpo chuan hmu tur anom lawa an bode top maya an chet swal dan le chutiang thil thlen chante an bori ngot chante chu sha chwa ngai na a om to lawani chen khat chuan longdang nen anin su ani an ringa a chenero chuan thlipuina nuai ani an ring thunga an ngai dan po a in anglo nuai mai kumsang khat zakwal somni pakhat October thla a Rosabel an siam that to chu a chuak le dona boina omlovin kumsom nga don chu tuipuya alo fe chuak le to ani ma se hemi chum hian Lake Michigan lama bokan fe chuak le dona Captain Ed Johnson chu amu hil tuilai mangcheina kai har hlol maya long chu ama khal tur ania amu manga chuan Rosabel long chuan chianara thlak taka to kani mu mangsatlia aniarin lawawangin aril ru chu anuam theilawa lunga po chuan achuang ngam talawani atu ka chuan Rosabel long chu ama ang bokhan a khup zongin an hmulia hemi chuma phei hi chuan alonga chuan chhia a omnuala ma se insut buai vel report engma omlo ama ang bokhan alonga chuangte mutur anom lo mai baka ansul nu tak ngial po mutura omle peklawa he thil theng hi makle shilfia har takani a ma se Lake Michigan chanchin an soi chin sha chan nu chuan amak thau ralin an bo chan tu romang chu angai bel ve theiani tue zin mi te borua ka zin chi te mak kan bo chin dan chanchin shang shang kan she fo toina rinoma khatiang chanchin zong zong kha Lake Michigan hian anei vekti theiani Lake hanti hian atet mel velna in dil satle angani velawa North America dil lian pangazinga langpha ni in state shang shang pali apal tlang veka mel sing ni sang ni vela ya lianani kumtam tak chung chu heng a state pal tlang te hian in kalpo ton nan ber an mangchina Lake Michigan hi achang kai viau ralin chetna tam tak thlen tu ani ve boka chetna thleng zong zong kan soidon chuan darkar chuang fe kan mamo dona chuwang chuan alang sar zwal le amak zwal che kan tar lang don ani Lake Michigan na hian longlian le lian vak lo po tam takan lo bo to a ma se mak deuh mai chu hetianga longbo to anzon mu hlei thei to lo te hi an hmule nul nul thina Lake Michigan a longbo an chin chha thei masaber chu Griffin tia a hmingan vua hi ania ton somli panga velarit ni in kumsang khazaruk somsari pakwa vel da itoa an tukha ania athar him hian ran mulvel mai phurin zangte in Niagara laman pana ma se an tumram hi an thlenglo shimani alongemo achunga chuangte tak ngial po mutur anom lawa an sul nu po engma reng an mulo hemi kum hian soi neu le thulengwa katam le maya chen khatin puk pakhata ru ro in kwa khom real an mu thu te an soya helonga bote hi an ni an ring dewani Native American how chuan helong hi an hmua thlipui lampanin an tol zela a hlau omti an shillom lompoin an ngai sak du lawa thlipui lama captain chuan a khal lui tlati vel te po soya oma chen kha chuan longa chuangte hian long hi an suamani an ring boka ran hmul hi a hun lai kha chuan a hluin aman na tau ang reng viawa chuwang chuan an tumram thleng talavin alak loa an peng bawani rin na alian hle a ma se herin dan hi thudik nita se achuangte hi tu ma leichunga shim mu an ni to mi alawa along nu ma tak ngial po mu tur a omlo ma se kumtam takaliam nuin longa zin mi ten Griffin ang takhi an mu thu an soi zeu zewa zanrea tuichunga an tok china chen kha chuan pan hnai an tum china ma se abole dei chin ti hiala soite po anoma he hi Lake Michigan an sia in chana chuani
Longbo to an mu le zeu zeu thin nia an soi pakhat dang le chu chakura fit sang ni za som pasari a sei hi ania kumsang kha zaria somnga pakwa khan helong ke them chen khathi charania botol chunga lekha thon te po wa ko ma tuin aron len chuak le nol nol china longa har sadna an to dan velte a in ziak tlang puyani ma se along ke them chawan muwa along pum le achuang te ero mu an lani chuang lo hemi chuma po hian ang captain ber chuan ngai that lo na aneya longkhal tu zinga mi pakhatin varaka kapa chu an longa hian atla a chu chuan van duaina a thlen don tla ta hriat na aneya wangin atel ve ngam talawa a hlau thon ruk thil ang cha chu a thleng ta chi ani helong hi abo wang nuwa ake themte mu ni ma se mu nia in soi anom le nol nol thina an mu ani satle alawa alonga chuang te nen po anin biak thu te an soi thin kumsang khazakwa somkwa khan weekend sailors how chu tlai lama an chuaka thui fe an kal hnu chuan chu maron jing phui vek maya an hmalang kongpo chu a hmu theilo chuti lai tak chuan an engine chu aron thi mak boka rang takin radio jangchuan coast guard lambiak po antuma ma se chana andong theilo ma se chutia mangang taka nom lai chuan longdang pakhat hi chhum jing kara jangchuan a ron lang hlola chuta chuang te chuan an longa chuan an hrai lut zunga an long chu hnuk bokin St Joseph lama chuan hrai kir antumani an mangan laya long lo lang hlola chuang te chuan an mi chan chhuat te chu Lake Michigan hlo om zia te kho om dana in thak thu ta wanga long che swal le bauta an tam thu te an shila thil chalo a thlen ma an ron chan man chu wa nei thla kan ti zia thu te an soibok chutia anin kom mol la chuan anom dan chu adang lam tula weekend sailors how chu an longa gear turin an shila St Joseph an nai to tia chuan an hnu na shui te chu an phela chum zin na lama chuan mong chang in an to kirsan le daya la hlau thong deuh ma se St Joseph an nai to a chum jing an hlat to boka longdang an ron lan le mai chu an be se ani an mani ron chan chuak tu long chu an han au china ma se shelo ang mak chuan an oma an ron ngai sak chhun zom to lo shim chuti lai vel chuan coast guard lam chu an ron lang hlola radio ajanga an biak na kha an she theya an chan let na jok an lo she thei to lo chu ni in chan chuak tur chuan rang takin an ron thok chuak ngal alo ni radar mang chuan an omna chinte anena ti chuan an ron zong mu thei shamani St Joseph longchol mun chu anin hnu thlenga him taka wawkam an thleng le thei chu an tho huai mai chuta chuan longdang chanchin chu coast guard te hne na chuan an han zota coast guard te chuan radar a longdang reng an lan lo thu an soya anin hnu na nioma an soya pokhan radar ajang chuan long pakhat chia alang ni idan soya an mani puitu long omdan te alan dan te an han soi chuan kumsom lianta a longbauta ang chia kha ani longmai ba ka hian adila shim po hian chanchin anga emema Lake Michigan khopal tlang te hian chanchin shang soi tur an nei veka akama te chuan hotel te park ti vel te an siam ve na sa a awa hian chanchin mak tak soi tur a om vekani Lake Michigan a hian lighthouse po za chuang la ya oma lighthouse om zong hian thlasang chanchin soi tur a nei vek bok Fisher lighthouse hi lighthouse strang an soi zinga chuan asang na saber polani a khovel hwa point alar phahial ani he lighthouse a thla sang na saber ni an soi hi lighthouse keeper ni chin captain Townsend ani a tharau panga velin he lighthouse hi an chenchil ni anga yani he lighthouse hi kumsang khat zariat som kwa panga a an sakha ani a longa zin mi te tam tak chu wawkama him takin alo shwai thleng to ani he lighthouse a thla an muna ma saber chu kumsang kha zakwa somriat pariata report ania hemi chum hian lighthouse chu an chei chadona jel tang te chu na thok turin an chora atir chuan thatakin na an thok ve maya ma se huna kal zela
na thok te zinga chuan achung lama lon chho ngam reng reng anum to lo achung lama chuan thil thleng engemaw a om thu an soi veka ni kha chu carpenter pakhat hi ama chawin a chhawng chunga chuan hna a thoka a hna thawna hnung maya pen thawm a hriat awang chuan a thil khawih lai chu chawlin a ngai chang wangwanga tuma an ron lan lo awang chuan a zawng kuala mahse building chhungah chuan tuma a hmu zo lo hna a thok ṭan leh chia tia chuan pen thawm bawk chu a hrele a tunṭum chu a hnuai atanga step a ron pen chho thawm ani a din na atang chuan in hnuai atanga chhohna step chu a lang chiang em em a tunge ron chho en tumin a hawi thla a mahse engma hmu lo ron pen chho tuma an chuang lo chung po in thawm chu a ri renga ani po chuan tuar thei to bik lovin a hman rua chu a tel khawm sot sota a tlan chuak ngal nal nala na thokin a kir le du to lo shim shim ani hi lighthouse a thil thleng in ṭan na chia alani hemi hnuah hian thil thleng mak tak tak report a om ta fawa soitam ber chu a chhawng chung ber a dar thlang atanga mel an hmuh thin thu ani hei baka hian cigar khu le arim aron nam chhuak hum thina reilo te a re le dai thin tukvera changte chuan meiche hlim thla tui omna lam thli reng ni om takan hmu thina kumsang kha zakwa somkwa pakwa khan documentary crew ho chuan he lighthouse hi an tlo a an chei that lai vel da thatan tumani anni po hian an vai in thil mak tak tak thleng chu an tung veka hlim thla an hmu lo le thawm an hria a khoi tu om hnai mi a si lo hian bungrua engemaw hi a che son le ringot thin bok an chei that nu hian a enkol turin Joel Blank alo om ngala mahse a thlen zan atang chuan pen thawm chuan a mutui lai a kai tho sek maya pen thawm pa ngai po ni lo dim lo taka pen tlut thawm ania in chunga chang chuan a pen thla a ti chuan a hnuaia kongka in hong thawm chu a ri le a chhuak ve ni om takani Joel Blank hian hun rei po enkol lova mi hrang an in thlak zut renga an bungrua te an da na hmun atangin a bo le dai thina mahse mak deuh mai in a hnu fe a om na ngaia a ron om le nul thin lighthouse thlasang thon thu chu adar chake me maya tour guide te thon thu soi du ber pol a ron ni chau thuai ani he lighthouse omna hi nan rualin an ron tro ve a lighthouse strang thon thu po chu mi ti atangin an sheve nge ya an zinga pakhat chuan anga event fal hle a thildanga ril ru a pe theilo ama in he lighthouse hi apan ngata awa chong chai ta ani hemi hnu hian thil thleng mak a om chhun zom to me alawa thawm hria le thla munia in soipo an om to lawani Rock Island shim po hian chanchin mak tak tak aneya camping a chhuak ten thil mak tak tak an tong thin ani Saint Martin thliarkar a om le a he thliarkar chanchin po hi thlasang thon thu vel ngaina tan chuan thon thu ngai nom takani Saint Martin thliarkara hian lighthouse a om ve a he lighthouse enkol tu te hian an chung in an chen chila afa te chuan Washington Island a school an kal thin ni tinin long mangin school an kal thina mahse ni khat chu an long le afa te chu an lo kir tammi alawa afa te chu tuipuya an bo vekani ni tinin thin lungna tak chungin afa te chu azong thina mu tur anom si lo afa ten an hona tur kong an hriat theinan a chhit fo thin khon var a hringa eng chu a chhita reng thina zankha chu longa zin mi ten helai hmun hi an lo paltanga lighthouse eng a thim thuta wang chuan an kalna tur kong chu an hремai theilawa chuti lai tak chuan rala eng hring chu an hmu a vaukam an hlat vak to lo nia an in hriat awang chuan tui chunga chuan an zuang lut chaka eng lo chhuana lampan chuan an hleuta ani eng chu an han hnai dewa akal hla ve zela vaukama chuan an chhuak tangai nge a eng chu an zui zela lighthouse enkol tu chen na in kongka lawin hong chu an va muta a dokana chuan khon var eng hring hi alawin chi a abula mihring thu chunga lo thi khong reng ruang po chu an hmutel boka
Lighthouse enkol tupa ruang chu ani longa zinmi te an zawaya an bochang a omrual hian an captain chia bote po an ve a kumsangka zakwa somthum pasari April ni somni pariata Captain George Ardona chu Lake Michigan a hian a fe chhuaka Zandar sombor vela chuan a chau dewa wangin cholha dam adu a hna chu midang kuta ada hnuwa cholha dam tur chuan a kalsana Washington longchol mun an thlen huna kai tho turina cha thlap bok Darkar thum vela liam hnuwa a second mate chuan kai tho a han tuma amunna pindan kongka chu akik thina ma se chang tu anom lo akik nu po chuan are chhiap renga po hona tumlain a chung lama changina in kal tlat bok si chabi mang chuan hongin an captain chu kai tho atuma ma se kongka a hon chia chuan an pindan chung chu alo ruak veka tuma reng anom lo alonga chuan an captain chu an zongkwal chiama ama chu soilo asul nu tak ngial po mu tura omlova chinchia tur omlavina bauzui wang mai ani kumsangka zakwa somriat pasari October thla a hetiang deuh tho hi thila thleng le a jinglam dar ni vela Captain Frederick Helling chuan anaute nena a cholha dam tur thu shilin pindan lama alu sana jingdaria ta kai tho turina cha thlapani ahuna lo thlenga kai thuan han tum chuan an captain chu an muto lo Coast Guard te chuan na setagin an zonga mel zakwa la ya thuyan zon nu po chuan eng thil ma an mu chuak lava hemi chuma phe hi chuan FBI lam thlengin an nin rol nge a longa chuang ve zong te po thu an zol fia veka eng thil thleng ma mu chua le sha chua an nei lo tui chunga cheu po an bo lo le zela kumsangka zakwa somsari pariat February thla khan Stephen Kubaki chu chinshet lavina bo vele a ama chi in Lake Michigan bulvela hian vura tolvel mai turina chuaka ni khat vel chia cham tumakalani mase akir hun tura asoya po chuan akir mi alawa mang anga ama zong tura chuak te chuan vura aken nyak chu an munge ya Lex H lampan chuan ankalni om takani mase chui zui tur om lavina nyak chu atoble mak anti ngai na shelo chuan tui chunga chuan a tlalu tanga tui chuan a khang nan to ani an ringota a fin fia na tur phei chu a om chang lo kumsangka zakwa somsari pakwa me ninga a bawa changa thlasom pali zetaliam nuwa Stephen chu Pittsville Massachusetts leilet pakhat a bauna changa mel zasari vel la ya hla chuan aron har chuak hlol maya thlasom pali le a chan ve a bau chunga thil thlengka engma shilawa atira phei chuan engtiare nge abawa shelo shima newspaper atang chuan a omna le anni man mek te chu a hmu nuwa a she che a ti chuan Great Barrington lama ani te in chu panin chuta chang chuan a chung te nen po anin tong le ani aron hara a thom no hak te po chu a thom no shat ngai lo ani thu a soi a omna china shat nun ber na chu a bau chan na kha ani a vote ati le hlauruk na anei ti bak chu engma chui kir the anei to lo rilrulama chian lo na anei le nei lo sha tumin mithiam a in endik tir vek boka ma se ama a eng har sat na ma anei lo a in peile ta mo tia chuan a sul nu kha chui kira tuma eng thil ma a shat lo chunga a kong zo po shat chwa nge ya tum a chunga thil thleng le a kalkwal dan te a shat chwa thei huna le khabu ti chwa nge ya tuma mipui a chanchin ngai ven tu te sha ta chu thil chu apuang zarbok ma se tun thleng hian chanchin thar alaron nei le reng lo maya a bau chunga thil thleng hi a she chuak zo to lo po anima na Lake Michigan hian chanchin anga maya azona van taknial po hi a him lo anti chin azona thlok thlona hi atlale nul china a chen chu chin shed lovin an bo ve wang bok chungzinga larber chu flight 2501 ania kumsangka zakwa somnga khan he thlona hian Bethel Green Michigan a thlokana crew pathum le passenger somnga panga an chuang ani Juni somni pakhat zanlaya pel shetia chuan
fit sangthum zanga vela sanga anoma Lake Michigan zona chuan thlipui le che karon thok thuta captain chuan thei top cha in pumpel a hantuma minute sum ni vel a be nuwa chuan air traffic controller de chu bepopin fit sang ni zanga vela an thlo hniam le theilo azota ma se an hnaya thlona danga oma wangin angin na chu an lo hnol sak heti hun lai vel hian leilama mi te chuan vana thil eng phezwayan mu a flight 2501 thom reng chu hriat zui tur om to lo nire lote aliam le nu chuan vaw kamlama thlona ke them ve chu tuina ron len chhuaka mihring taksa them tereute te po an hmutel nual ani mihring taksa them an hmute hi hmun khata an phum khom vek ringota a thlona tak phei chu an hmu to lo shim ani hemi hnu hian Lake Michigan zona vana chuan engmak tak an hmu thina meini om tak thlok sep po an hmu thin heng thil a thlen hma deuh khan mi chen khatte chuan Lake Michigan a tui chhuan sau ang deuh hian aron sau bor thin thu an soya chanchin bua te po tarlan ani nge ma se arei ngai lo thunga a thleng kha thle bok chanchin bua an tarlan dan chuan tui hi secondary vak lo chunga ron sau bora vansanga tui chu a in phu chau dora aron pa ngai vele mai ni ina inziak hetia tuya sau hun lai vel hian sangaman tu tuya tlalum anoma he tui ron sau chua ka wanga tla hi ani an ring bukani kumsangka zakwa som pasari thleng khachu hetiang maktaka tui ron sau hi a om zewa hemi kum hian Navy longchu Lake Michigan longchol hmuna hian aron thlenga an captain chuan longchalo ron hnuk tura ron kalan ni thu asoi ma se chu tianga insoi si chu an cham rei ang reng viawa committee chuan an ring hlel deuh chu wang chuan en thaturin reporter pani an ruaya an chetla vel chu an zui ruchara zan khat chu zan rea Navy long hi tuiron sau chhuana lampan khan a chhuaka divers pani tuya an zwang lut lai chu mu ani tui chunga chuan rei om lovin an ron swak le ngala eng thilamo tak buai pui an nei chiang ani reporter te chuan an hnai ngam lo wangin thil ron ken chwa an nei le nei lo po an mu theilawa an du an ti zo nu chuan Navy ho chu an ho wang ani hemi nu hian tui ron so chuak chu soya om le to mi alawa a thleng chunjom to mi alo po ani thei kumsanga zakwa somkwa pali March nili ania Great Haven Michigan a chuan zan thiang nuam takani zandar kwa vela chuan Cindy Parala chuan chauka a thian pakhat phone mangina be meka a pasal chuan basement lama ama in TV alo en thung phone a man meng lai chuan an chauka tuk vera engron in kap lut a hmu chuan aril ru ala peng ngala anin chung chu aron eng pup thei tha eng ani te ring ruma tukvera ada chwala chuan thla reng a hmulo eng pali ngil taka intlar chuwana chuan a hmuwa an che son mi alawa anom na ngaya chuan an ding ringot anin hnung huana thingkung chung maya chueng chu a oma a om hnai eme mai le ngal mak ti taka a en reng lai chuan pakha chu a hniam zong in a thlok thlariai reya thlok chhaule in ngil tak chuan a in rem le maya chuta dinglama om a sir berami chu a thlok sona ti chuan amalte te chuan ngil tak thavin an thlok bole dialani eng chu a en wangin a hnunga eng thil nge om ti po a hmu theilawa makati ringot mai ani phona abiak a chanu hnena po chuan a thil hmu chu chiang takin a soya camera anei lo wangin thla ero ala thei dalawani ma se fer fai takin ziakin a chin chhia thunga thlona ti donin thom reng a siam si lawa an hnuai maya sakorte po thlamawng takin an ding ham ani chimlama holena ve thung chuan great chungkwa te chu muturin an inbuat sai meka no pangpahni film en thu thlenga muthu te chu anu le pa te chuan an khum lama an sona Joey chu arum tuk vera changa eng mai lo lu chuan amu tuilai chu ati har hlola afa pahlau cheria wang chuan nu ber holi po chu aron tlan phei vata chuta chuan eng mak tak
Cindy muang kha anron muveta ani 911 chu kolin vana engmak takan mu thu chu an report danga omto le to lawan zot bok mase police te chuan anvoi khatsiat na ani thuin an lo changa report ala omlo mi awani mase en fia tur chuan mi chen khat chu an tir chuak ta thawa holi le apasal chuan en chian tumin pona an chuak nge a eng hnunga chuan thil engemaw chu a omni in an sia a gas burang pian zia deuh thil mu mani holi pasal chuan UFO ani aringa minute som ni vel chu an thli ringota police hopo lo thleng ve to in eng an mu ve je chuan makan tilutuk ringot rong chu asen deuh le hring dal deuin a in en choka minute som vel an en wang nu chuan police chuan ti tur bershilavin station lampan le top mai chu an tuma chuti lai mek chuan engte chu mun shanga an thlok darta ani hemizan hian he engmak tak munia insoi hi an om zewa a chen chuan nil taka an thlok an mu a chenero in an peng dar angin an mu boka an thlo dan ti lawa chuan an mu dan an soi chu a in ang deuh veka report somruk chuang laia lut nge a thunei tu sang jok beng hial a thlen hnuwa an chui chiang ngiala shilfia dan vakan shebig lawani engte hi radar atangin an han ena an thlo dar dan an soi vel te po radar an thil mu nen chuana in ang fuwa ma se thil thlok zong chu Lake Michigan a hian a top veka Lake Michigan zona an thlo atang hian an chui chun zom thei to lawani kumsang ni pasari khan tuichung archaeologist Dr. Mark Holly le a team te chuan tuichung a hian lung an mu chewa uluk le omze nei ta karem khom hi an anga kumsang kwa ve laia upa an ni to lungte hi abiala inrem an nia mitam tak chuan helai lung abiala a inrem na huam chung hi chian na thlen na thin ni in an soya tin helai hi tui aron sauna mun kha ani chia bok helai Michigan thon thu mak tak phena hian eng thu dik nge omangle ole tunchuma tan chuan khati zong kha ani le ri phota atira changa to thleng min longa thlak saka wangin kalom mema ka video te ingai na zong ania ka channel hi min lo la subscribe lo ani chuan khongai takin min lo subscribe sak ve don nia